Thilpoi model pakhat zipper ani lawa zipper ti turani tunchum video a hi chuanin zipper wa moi dan te zipper rong than dan te zipper chung chang shim kha toite te kan lo sei lo kanga ti chuanin zipper a han hei chi shang kha ve ta a heng hi invisible zipper a pol pani rong kai hi mo hi invisible zipper kan ti ang chi alang thei lo ang chi kha ni ta a ti chuanin zipper shan le a hi tang chi alang thei chi ang kha ta zipper shan ta a ha thir chi te a ha plastic chi te jacket zipper bag zipper ti te po ma shan ta a mai ro chu tu na kan soi to bi ka hi chuan thum no a kan man zipper bi kha kan soi do na ni chumon hetia ang chi hi alang thei ang chi hi thum no pon mang pho thawa bag zipper kan ti ang kha ti chuanin kan sha chan thei dan tura chuanin aranar kan ti hetia ang abu ang himon alang thei chi a zipper kha a ha kha alang do na ni chuan a ha na lampanga hen aranar hi akal ta a ti chuani invisible zipper kan ti alang thei lo zipper in thup kan ti ang chi anga hi chuanin a ha hi he ala ain thup lama hianin a ve thung ta ni chu kuku a ha lampang kha ni ta a ha lama hen he aleting zong in de yang chu kan sha chan dan tu chu ani ta a chan chu kan naw te chin khat po hianin zipper kor wa tu ran leidon hianin zipper lang thei ang chi bag zipper ten ron le nu zela chu a sha chan kha angai shima a zipper a ha lama aranar hi a chuan alang thei ti na ni a ti chuanin aranar hi ain thup lama hian a hoi chuan ain thup lama ti hian aranar hi a po na hi mo aron chuanin hi invisible zipper kan ti chi kora in thup chi zipper ang kha ani ti kha kan sha shi tan shim ti chuanin zipper rong than dan bi ka chuanin hei te po hi in nei mai da ang kha na lang ta ni chumo hi apoda nga ni ta apodal light blue kan ti kha ni ta a puan tha na hi ti chuanin hei zipper kan than don reng hian hemi a zipper tak ai hianin aranar le apuan than rong in nei the ang be hi than chin zok tur ani ta tu ni chu a chan chu hemi a zipper tak a ha ho hi chu ain thup vek don aron lang don lo alang tur ber hi chu hemi a ha aranar ka ti na aranar ron wai tur te hi alang sar lai ber tur akora ron lang chuak tur kha ni wang khan apuan than le hemi apo na hi arong kha ain mil theng ber ka kan thlang he chu te min hi a hring ronga apol dewa chu wang chuanin hemi rong zok hi kan thlang chuanin zipper hi arong mil cha kher hi chin lawa chu wang chuanin a thei sham chan a aya dal zok emo arong hai ber kha than dai turani ti chuan kor kan thui reng hian formal top big anga hi chuanin asira emo kan zak khazon asira emo atnung lama hianin zipper hi kan wa tlang puita a ti chuanin ready made le an size enge chiang lo kan ti mai ang an size chiang lo han tia an size ha adjust ngai ni don kha chuanin atnunga zipper wa mai kha fin thla ka ni chu a chan chu asira khanin kan thui tet emo kan thui len le chul chang kha lo chin ta khatyanga tan kha chan asira zipper lo ve khanin han cha te kha te boy china chu wang chanin atnuwa hian zipper hi ka wa tlang pui china tlang pui in mo chu a ol sam bi ka antenna adjustment lo ti ngai ta se asir kha lo thui le mo lo thui tet ngai ta se khami kha atnuwa zipper thon ngai to lo khan mo asira zipper thon ngai to lo khan atnuwa wa fel thek mai la ti char asir kha chu du tok khanin ala khoi dang lam thei china chu wang chanin asira han zipper hi ke ma bi ka chuan ka wa lo tang puya adjustment ti ngai chang ti alo chul takin ka ti china wang hian amai ro chu nal ka ti dana chuan ke ma chuan asir atlang a curve fly a hianin zipper moi thara kan han wa hi chu amoi ri tuk thawa ni chu a chen chu anunga hianin anung phel kher lo anunga design ngai te alo chin hi chuanin asira wa me hi a fel fai ka ti a tin a ul sam na chan jok bok chu asira wa hi chu mani in ain hon top the a chan mani na zip le top the ta nu hi chu mani han in zip thak ve poi har sa zoka amai ro chu alo 3 ta na lo ol sam zoka wang hianin a han kan wale mai chin boka kha chu asire mo alai tak zo na hanin kan du na zoka zipper hi chu kan wa thei ni chu mo chuan he kan zipper reng a hianin aha thlen lo ni chin
ang kha ta hi plastic thlen lo ni chin ang mo hela hi chu wan hlang top ang kha nem kha ni ta a hi atlang the telna ti hian kan hmang tel chin ang tian ein thlep tel lai tura kan hmang chin don chumo chu kawr nal dan kha ni buk ta ti chuan ka ti dan bi ka chuanin atlang the na tura hian inchi khat vel tal inchi khat aya te lo hi ka hwang chin ta a atlang the na tura hian atlang sin de the te atlang te ro te the te hei kwan khana dai lo hmel ani chu hei enge te ka ti ang atong cham ka ti ni chumo atlang kha tin alo ching deuh palta se ti fal na tur tlem la ang tu te tlem khan ka hwang deuh chin shima chuwan chanin inchi khat emo inchi khat aya te lo ten atlang hi chu kan thlep tlang pui ta ni inchi khat chin ang chu khu ka rin na lai ang chen khu inchi khat alo na mai ta a chuwan chanin inchi khat chin hemi ka rin det na ka chin chia na chin hi chu tian atlang hi ain thlep lu don ti na ni chumo abak chin jong hi chu zipper kan wa na tur kha ni ta a he ti chin jong hi ain thlep dona ti chuanin isa kan soi a plastic thlen lo ni chin kan ti te a kha ni he a plastic thlen lo ni chin kan ti te a kha hemi hi ko a plastic top na ber khwan khumi le karin ni chin te khu ti khwan ain zone chin don ti na ni chumo hemi zone te a han ti han ka ti to pang he ti hian ni lovin ngi he ti deuh hian a chan chu kan thui khanin kan thle pa khanin a zipper po hi ti han kan thlep tel ve ang kina ka kol thui sa pakhat a changin karan tilanga in chi thiam kwa meang a chan chu khumi zona kan ti he ti zona kan ti hi chuan he ti hian kan thle khanin a zipper kha tlai hi a hnung kha ala kak don ti na ni chu a hnung phui vek tura kan du chuanin a top na le ko a ha top ber alo block tu khamo kumile karin na zone kan thle du na chin na top na chen thleng kha kan ti zone chin tur ani chu chuan he hi kan sha thiam thei nan khanin he ti han pinin ka kil battery topa chan chu thui lo ala ni wang khan chuan he kan del vel ri ani chumo ma se lo bok pha lo ta ula khumi a rin le a plastic box kha plastic box chu ko helai zone hi anta a plastic box le a rin hi hei tan in zone phei ta cha ta ni chumo ti chuanin hei atlang kan da ol chin po khu tian chen vel in chi chan ve vel ang hitian ka da ol chin ta ni chumo ti chuanin poimo ma sabera chuanin zipper kan wa don reng hianin a chhip lampang hi ngai poimo masak ai chuan atlang lampang hi ale lampang hi in ngai poimo ma saphotanga atlang khle dan tur chin huang khanin atlang hi in chil ma saphotanga in ngai poimo ma saphotanga ti chuanin in shoot chho zelanga ti chuanin a top na chin tur chu tan ron lang meang ti chuanin a hnuai chang boka chil chho le lo khan a chunga chang khanin kan chil thale to zo kang ti chuanin helai kha ain thlap don ti na ni chu mo helai kha pel sol dewa heti hian a zipper kha pel sol dewa chuanin a le lama kor kan thui khanin a hnung te kha a zipper wa top na te kha a boka a chang le ain pel sola khatang lo dan khan atlang hi in ngai poimo masa per photang atlang kan ngai poimo masa khnuwa kan shoot chawanga ti chuan a bok na lai changin chang hian kan shoot thavele thuang kan chil thavele thuang ti na ni chu mo chu helaya abok lo thei dan ber khan ta ni chu atlang le tlang kha kan ngai poimo masa jok ti na ni chu a hnuwa chuan helai abok run fel fai dan kha chu chople chilin atlang kan chu chaw chang khan atlang kan shoot chaw chang khanin aron a na hun taka aron chawve me ang helam pang hi chu chen ka tin helai abo ka chang hianin nge a chi pa chang hianin wa hal top kan tum china kha khanin atipel sol chini ni chumo ti hian chuwan chanin a toy changa ti phota chuan chunga changa ti thak le khanin helai bok hi adjust thei dan rember khani ta tin abo khi che chon lo nan he ti hianin a chip lama han tan in chil ngal makanga ti chuan a che son lawanga abo khingil takin ei ti hana thei don ta ni chumo
chu zipper vuah dan mawi ber ani chu chuanin hei hi kan thui kakna chin kha khu khudi chen vel khu ni ta a chuanin a bawk te hi tai hnai lu tuka te han da lo ta ila hei inchi khat vel hianin a bawk hi a chung lama tia kan dah hianin enge kemani po kan thil thui kha a buai chuar lo zawk ta ni chu tin kan zipper vuah na tur reng reng a hianin hei inchi khat tal hi ka huang chin ta ni chu inchi chan ve thil sin tu huang reng reng a hei zipper vuah mawi te har ta a indian zipper hi he tilama den hei a puan nen hianin in chen deuh thuak ta se zipper hi alo che alo tol ve nen khan vuah mawi har china chuwang chan zipper ka vuah na tur reng reng a chuanin inchi khat tal ka huanga ti chuanin a puan a khanin hei freely khanin engthol tak khanin ka thui thei don ti na ni chu mo chu zipper vuah nom dan ani chu a vuah mawi dan mai baka a vuah nom dan shim ani chu ti chuan hei among atangin kan thui hmasa photang among atangin ani chu a chhip atangin thui hmasak lo tur tripod vel kan e box hi lo hei ka video hi a nging mai theya tan ka thui pa in kala ka ngai box a kut pakhatin ka vona ngai box a en alo shom de pon in lo shu thiam sham don ya atlang chang kha kan thui chhauta a hian ang ki chu pin hian min ti bai zawk thina wang hian pin hi ka vuah lo zawk thin ni chu mo tan kan thui patang zipper bu talangai lo hei chu nakina zipper kan vuah na ta na a guide chau khala ni chuan hei akak bak khain ron thui chawang khu akak na kha kutlai khu ni ta a akak bak hi kan la thui chho ze lo chuan thui phut lukanga a le lampang kha ti khan a guide tur kha kan thui phot zipper kan la vuah nget lo a zipper boot nen kan la vuah lo hei chu a guide na chau a le lam kan zo phota phoi lokang ti hian hei a zipper ti nge na lampang tur sai the a le lampang kha chu hei ti hian kan thui phot ta ni chu a le lampang sai chau kan la thui nget ri kan la thui bet ri a zipper boot mang lovin hei a guide tur chau kha a le lampang a hian ti hian kan va thui phot ta ni chu chuan a hnuai lam pachang khan kan thui chho ta ni tro chuan helai bok kha a in mil thei nan a chung lampang atangin tiang kan thui tha ve le thungang a hnuai lampang atang ni to lovin a chung lampang atangin hemi mil thap tur hian a chung lampang atangin tiang kan thui tha ve le thungang a le lampang a hian ko a bok khu in zon thei tur ang per khwan ti khwan ka da ta a ti hian a chung lampang atangin ka thui tha ve le don thung ta ni mo hei a zipper kan thui thei na hei kan thui ol sam na lo a zipper thui be na ringot ang ti mai ang mo hei a pressure food pa nga in zipper boot tel lovin zipper kan vuah nom nan khan a zipper kan vuah tur kha ti han kan lo thui bet lok ta a thui be lok ngor kha chu hei tan kan lo zo ta a ti chuanin a zipper vuah na lai tak a zipper lang lo tura kan vuah lai tak kan vuah thut na tur kha chuanin hemi a pressure food hi zipper bootin kan thak vele thung don ani chumo zipper bootin kan thak le lokang hemi hi kan zipper boot hi ti hian ka thak ta a hei helaya dal tu tur kha to don lo ni chumo du danin ka zipper kha ka kwai her ka kwai kak thei to don ta ni chu ama ka chuanin hei pressure food pa nga ya kha chuan helai kara hianin zipper kha kal thei reng lo wang khanin hei a chan ve a phel le lampang chau kha hei zipper boot kan ti mo zipper food kan ti kha kan hmana nga ya tin ka khol shaw na hi hei tlemin ka ti phei le deuh shet bukanga ti hian humem khu phei lai ko a food lo lampanga khan tlemin tang ka ti phei deuh shetanga zipper vuah kha atinuam zual don ani chumo ti chuan khu al sam deuhin a zipper po hi ti hian a pok kaw thei to dona helai a kar chata khwan ka zuk thui to mai don ani mo a le lam khan ka thui kaw ve nga chuan a result kan en don ya phui deuhin hei ti hian kan thui to ta a
ale lampang hi chu hei ala kau wow me ale lampang hi kan thui thla ve le dawn ni hemi pot kau pah khuanin a karah chat khuan tah khuan a kau chinah chat khuan tah khuan kan thui thla ve le thungang hei chu a ping tawh ti mai ang hei a kau tawh lo ta a ale lampang hi chu kan la thui lo wang khan hei la kau hual ta a a chu atang bakin ti hian kan thui thla ve le thung dawn ni chu helai kau ah hian thui luk tawh zia kun ti tlang mai kan chuan kan hriat le tur bawk chu a tawp thleng hi kan thui zawh hma lo chu alu bawk a hi lo phar chhuah thawt lo tur a chan chu thunlu le te kha buai thlak thin ani chu chuwan chuanin kan thui zawh tawp vek hunah chauh alu bawk a hi kan pot chhuak ang chuan kan pawh chhuah dan tur pawh ti hian helai hian space ka dah thin na chan chu alu bawk a hi hetia a rawn len chhuah theih nan hian ka ti ta ta hi tawng chham deuhin ka dah ngai lo ni chu maw chuanin hei hi kan pot thlak hnan tu panga ti khan alo in zip phui mai dawn ani chu chuan hei zipper chu kan han vuah zo ta a tlang pawh khu lo in rual thlap mai chuan hei han pawh kau dawn pun hei kau lutuk thei lo ni chu maw tia zipper kau tuar an vuah te mawi thin lo a Sunday school ah phei chuan kan hma thu te kawr a kau tuau phei chuan mi ta kham thin ani chu maw chuanin hei a chhip lai pawh kha a inmil ta thlap mai ta ni chu maw chuan hei hi uluk deuhin tai thla hi romul hu nen emaw te pawh tiang kan note thla anga chuan hei hi zipper tih mawi dan ber chuan ta ni kan hawng chin ang chuan zipper bu chi hei chi hrang kha awm ve ta a chuanin ka hman thin ang hi chu hei current khawl ah hi chuanin hei zipper boot a half chi ang kha ni mai ta a chuanin a thir chi ke khawl a hman chi hetiang hi a awm hran bawk a ti chuanin plastic chi pawh awm ta a plastic chi ah chuan khu a hnuai a karah khuanin zipper ha kha a zuk kal lut ta mai ta hei ti han hetia vuah kha ta a vuah dan hi chu hemi a screw thlon thlak tawp hi ni mai eng pawh hman theih ke khawl nen khanin a dang lamna awm chuang lo chuan hei pawh hi ti hian a screw kan tih thlak a chuan ti hian kan va vuah le ve le thung mai ta hei phei chu a sin ta vuah nuam hei tih kau kha nuam bik em ta ni chu maw hemi hi enge a pressure food kak ang kha awm lo wang khan hei ta puan thoveng deuh khanin a hman theih ta a chuan tiang plastic chi ah pawh hei a karah khuan zipper ha kha lut mai ta a vuah ol sam em tho bawk a eng pawh hi a hman theih vek tho zipper bu tah hian